pulal thanga Thiltawn mak tun tuma kan ngai thlak ho tur pulal thanga hi tuna chuan he khowela Ngaihnawm ve to lova amboral tangpo hian kumsom don chu aliam to ome ani kha kan khotlanga ni na poimo tak tak lo chel to thina niya ramboi zo nu lampanga phege chuan NGO emo village council ai mo hian akhoi mo zok zoka hian tello kum hi anei om lo ve ti thei tura khotlang nu le pa ni thlingani veya hetianga a Thiltawn atongka tanga ka hriat ni lem lo karon tanan turte po hi amangin mai chana min hril ni lem lo ma se atak tak ani ngei karingani apakhatna chuan luidunga chome zonga wa tuma a Thiltawn hi kanta langte ang atong kamangin kanta mayange nikhachu February thato lampang hani to ome luivel te chu lavo deu ma se kapain ngate e chak tlata wangin chakai mo ngate aum om chu mantumin luidunga chuan kawak chuak ta ni kalui kalna hi luilian lutuk chu ni hran lo nangin furai ro hi chuan ke po handai kai mai mai ngam hani bik lova len thalu tuk to lo kan neya chu chu kak chuak ve roi mai amain hoi kha chu kapanin hian heluya tho hian sangate vel vai turin kan lo chuak dun to a chumi tuma chuan kapanin chuan len ten te kanin zirtira chuta tanga len ten po chu thiam chho kani thurwal pui ka nei lem lova lui ka thlen thla hian darsom apel hret ome lui chu kan kho kai tang chuan zo chho zelin anna lampang chu ka peito ka zo chhowanga chuta tang chuan kan kho kaya bok chuan ka le thlaliang teril ru chuan ka zo chho ta zela kum thar tir te telani boka tuela vot bok nen sangha chu tu bok main anu la khoi lova khati hunlai te khachuan tunla yanga turle eng mo manga sangha man ti vel te kha lom be ngai hek lo le kham khop na na hi chu eng huna po kalila man tur hi om de reng thina ni ke po chuan kaman chho zela maulian thadeu mai hi ka sa ta chu chu da thatnan ka mang zela a chhina ta na chuan changel na ka met khora chu chu ka no mai bok kamau sa hi alian tha chon puar tia tu na niya azad velai chu kaman to ome akhat kaman chuan khotlai ma tak takin in lampanin ka hoang ka tia ka deng chho zel bok akala ka chuan luikam vela lungte deute chu kan phok le thina ai fiar lian thapui pui mai ai kam ti te mantur chu alo om le nuk thina anuam khop mai amai ro chu tuetlem lai hi chuan chakai te hian hlitan pai tu thina wangin kei tuilu tuk lem lova ma se lui han thlen ta ga chuan man lo kha ka ui deuh tlat maya kamhan ta zel thawani chakai ro chu kaip te a chuna longin kada mi chu kaip te pang ka pang de plampanga chuan anon cheple hlak hlak thina keipo chuan len chu ka den chhun zom zel boka kamau thei sa po chu kaman khatre to tia chuan mezial zu ka chak deuh thut maya lui kama lungpui thutna rem dek mai oma chuan nilum ai pa chuan mezial chu kalakaya luidung ka kalto na lampang hoi chuan mezial chu kapak khowang wang mai thlamuang fashan maya chu tinga kalo thut khongon lai chuan kanung lampang atang chuan miron ben ka ti don nge miron vom ka ti jok don no pangkut tiat vel ni mai hian ka hria ka tu khuma chuan aron ri thlop maya ka budeu dor nge nge ni mezial kalo pho tui lai takani boka ka mezial khu chu ka hak le tanga la kamit mu te chu a fialo ruai maya ka hoi kwal vela ka bulla chu ni maro to boxia a fai de hun mai boxi mihring chu lo kal se mulang na tura omin ka hresi lova tuimoni chuan miron fiam ni tura ka ngaya amai ro chu ka hnung lampang chu kan hoi vel po chuan miron vom na tura mang reng reng molemo nel tlang po han mu ei tur chu om si lo makati boxi ka ham hai lutuk chu ka hoi ringot mai ani mezial po chu akhu ka hak ta bok nen ka juk changna po chu are chiang khop maya ka len te chu kan sil fai thar leya luya bok chuan
sanga man bel le tum chuan ka lut thale ta helai ka cholna chak deuh luk maya hian li thawe pa ngai tak hi oma chulai thleng chu ka denganga in lampanin ka ho tuang ka tiril roni ka deng chho zela tle ma zong chu kaman vele to tia chuan ka chak deuh li thawe deuh mai om ka tin lai khalai bora khan no pang an cheng ni main ka hria an thoma tang chuan an rin chek ri bur maya ke po chu ka kal hnai chho zela aba han hun lo takeu chulai thleng chu ka dengang kaloin tiril runa kalai chuan no pang an lo chen chuan aden chi om si lo ka tiril ru chho nau nau mai ka han kal chho zela amai ro chu thilmak deuh mai ka han muta chuli chu engtin ma alo dang lam hau lova ama loka chekri bur ka hriate no pang han au roi ri ka hriate kha engma chu tiang omang chu han mu tur chu om hau lova tin tuma an cheng lova ni ti hria deuh mai hian chu lui tui chu engtin ma alo nu ei lo bok baka helai dai hi chu no pang hruaya han kalwang wang na tan chuan a hlave deuh hrim boka amak chu ka tiang reng hle maya akam vela chuan ka ding ngoi reng maya ka kong dom meu chuan ama thom ka hriat vel te chu kan ngai tua le ta ka beng cheri mai chu nin ka hrebok si lo len chu kan war lut vela ma se kai kuang chete ba kaman lova asir kam vel kan hol nuta kan rin den viau po chuan eng ma chu man ka nei ta chuang lovani bedong deuh mai chuan ka chuk thale ta ama mezial zuwa ka chol na lai ka thut na lai zon ka thlen thlak chuan no pang tui cheng ri bok chu ka hrele ta mak ka ti khop maya kal halo boka ka tia thom dim deuhin lui kuanga pokal to lovin vau kam zela chuan ka kal chowa ma se engma reng ka han mule ta chuang lovani chu kalpok han kal hnai du to lova rang deuh mai chuan ka chuk thale ta zo kani heti lai hian kumsom ni pahni vel chu kani ve to ome kumlama khan naw ve deuh mai la haram lampanga hi chuan ka naw bik lutuk to lovani keipo chu ka kal tha deuh hlok maya heti lai hi February thato lampanga ni ka ti to kha khuwa hi alawo deuh sur maya tui handaya ni an tlak don hnaya phei chuan ka taksa a hulai chin phei chuan mi chu a se deuh ngat to mai mezial chu ka zu deuh sek to maya ka korlum hak la chu ama li ka thlen chho do na khan a ban vel chu kalo ti hu tel dewa abo deuh thur mai le nga la ka chuk thla zela kong trum dang rehek lo le ama ka kal tan tirna kan khokaya buk chuan ka pan thlak le ngai do na ni kalui kol to na azad ve vel ka thleng thlatwang tia chuan ka ma chuan mi pui tam tak an kal ri huma engemoni in chu an nei ni om taka han thom deuh hul thomang takte chu ka hria zinga ka kang nuwa khan tu te mo lui kal chu anum ve nianga ka tiril ruwa ka chuk thla zela ma se mak deuh main tu ma reng to ka nei lova thom ri wala chu ala om reng mai boxi mu man tu ma chak deuh mai kan kal thak po chuan engma mu ka nei ngai lova vau kam vela luidung vela chetla chi sawa han thlok chuak le zo thin bak chu thom ri badang han hriat tur chu awang khop mai hemini hi amak hrim nidanga te chuan thalani chho to hi chuan January thatop lampanga tang hi chuan he luidunga hi chuan mani chok hina kalman tak lo ni thin sia kan khomi kan kal lo poin kho thenama mi hi chu enge moza hi ni tin hian luidunga hian to turanom thina ni sia hemini hi chu tuma reng ka mihring pui mu ka nei hau lawani chu ka chuk thla zela kan kho kai po chu ka hnai thlaviau to tia chuan ka ma chuan kan kho ko ran biakin dari ang tak mai ka hreta thut mai ni chu kan kho ko ran biakin dari kan ti kherna chan chu heti lai hian kan kho ko ran hian dar pa ngai ri ring thapa ngai ang hi kalna nei ve lova thirban zai phel khatiang kha kan mang ber thina ari po hi ring lutuk lova asia san deuh big bok chu wangania kan kho ko ran biakin dari ang kan ti kherna chan chu ka kalma bak
ka mu phak chi asilawa te chuan ari thla kang zela kela chuan tuimoni chunglai lungdung vela chuan minti poi tum hrim hlo om lam ni lo chunglai vela wak vel chu anom ve ni tura ka ngaya kawm thladeu dor mai bok ka kal chak deuh boka vot ka ti te po chu ken pallum ta ni yang are deuh sot mai boka meziale ro chu kala za khului lui reng mai kan khokai ka thleng po chuan tu ma reng mu ka nei lova kan khokai ka thlen thla hi chuan ni chu atla chiang to khop maya kabul vela thingding ro luang le mauro velte chu kan la khom soka me cher tura tan chuan ka pu ngal sok bok torchlight ken tura omlo wangin heti la hi chuan me cher hi zanthim noya chuan kaneng nei chhuna ni mai ani meite chu kan chema ka me cher te chu kan lakaya kong laka min dai lo takin ti thuwa chuan pakhat chu kar chempai boka ka kal chho tanga ngau mai thing mun tak kalu chho phe hi chuan pon lampanga khuala en viu lai chuan athim deuh khup to maya ma se hlauna ka nei hran lova amai ro chu nidang ai chuan ram hnoi nuam ka tina chu a re deuh zokin ka hria luidung vela ka Thiltawn vel wang te po kha ni mai the ni ka kal chho zela pidari lo tlang kan ti chulai ruam ka thlen chowa chuan ka ma chuan mei cherken ve midang chu ankal hian ka han muwa kamit vai chuan ni haulo mai kongdung zela chuan ankal ve thliai maya atira kha chuan pakhat chau nin ka han muwa ma se kongil thui lai ka han thlen chho chuan pali panga don chu anlo in zui chho lo ni he mi tenge hi ni don hi ka tia ka kal chak sawa aman thom riwa vela te khan engimo taktian nei tura khangaya atlan chuan ka tlan chho deuh dor mai ma se lofin khat don mai tlan deuh hlira ka nuwa po chuan an tlan ve omemo an man mori wa angreng ka hriat chuang lo chuan kanin hlatan chu angai deuh reng tlat maya chuta chuan kan ngai tua chianga thilpa ngai nin ka hreta lova kei hian trau mei cher chi ka zuem ni ka tiril ruta ni chu ka kal chho zela adinero ka ding du bi khau lova milo ngak ngamani chuan ka ma chhon mai turani ka tia mei cher chu aro tha boka al thadu boka ka bulvel te po chu a en deuh pup thei ma se pidari lo tlang kan ti chulai chin kan pel chowa chuan chung ho chu engtik lai ngen bo ti po hriat si lowa chuan koi khat an han liam le chu mo zui tu reng anom talovani mo turan han umlo ta diak mai chu a kho har thla kang reng zo ka hlau mi alova ma se amakero ka ti khop mai hemi tuma kalui kal hi sanga lampanga ka hlo tling viau na chungin anuam ka ti lo tum bere ro ani ve chiang khop mai ti na soyani a Thiltawn dang hian han chhunjom leila he thil hi kumsang kha zakua somsari pakokung vela a Thiltawn kha niya atong kamang hian kan dali mayange kumtop lampang ania bu kan seng chho tana hemi kum hi san ngalim emaya sa mai ba ka sawa lampang po an ngan khop mai lo kan nei zau shima kan bu thar te chu kan kham khop chang kan chang ve tila kan soi sual lowang bu an voi chho tan tia chuna kha tokin kan lowa chuan sangal hi an chuak le thina kapa hian silai nin an chan viu po hian pani khat an ka hnuwa po an kiang du der lo maya keipo hian waw vela te chuan sangal chuak dalna turin dai te chhun lama ka theu ve bok thina silai ro kapa hian ala haude bur thina wang hian silai hi kala pu ve lutuk lovani chutiang chuan kanin veng chho zela bon voi chho tana sawa lampang anon ngal ve le thunga keipo riak lut mi win sawa veng chuan ka thok chhuwa kani sawa an han rem chho tana bu kan han zaya ti chuan bulu chu hun lai ni boka bu chek chuan kan buai khop maya bu chekin phung bom te han som ve bok maila bu kha kan nga thin shima voi le khata han phur zo vek thei ani thin silowa kan phur zo bak te chu ke main ka chek le tlo mai thina bu chek po hian
rama hian ka riak lut thopani kan thlam chu bu chek na ta na kan tia wangin kei chu pol bukin a hranin ka in zara kan hrui zawl lai chulaiah chuan ka in kulh mai ani tichuan zan lo nia pawna mei ka chhema thing ro atam boka ka chem deuh hluam mai zan ri kei khama chuan khua chu re tlok tlok maya thlasik chhotan to bok nen khua chu avo deuh var to mai thli chu atam deuh bok nen pawna chuan thu chuak reng lovin ka bu pol buk lampanga chuan ka lu thuaya kongkhar hran pa ka siam lutuk lova kongkhar hi bokwak ti ti dewa lu thein ka tim maya khua vot to boka kongkhar han siam le ting tang vel kha atul ka ti chi lova ka bolu hnuwa chuan bu polin ka in tun hlia le mai ani kamuta kamu hil ta thuai bok chutia kan mu hil chu adar za tak ka hre hau lo nangin zannai chu hani to ngin ka hria pona ka mei chem chu hol dar sung sung riang hi ka hreta thut mai ni chu ba ka chunglai kariana bu pol abu bulvela chuan mitam tak ka ti don nge tlan ri deuh khup khupang ri hi ka hria leiring amu ka nia an thawm chu ka hre chiang khop maya ken beng ka nga tu tenge mon ni reng reng le nge nia sangal hi anon chuak le ni lo mo te ka tia ka bu pol kongkhar kain tun hliana kha kan hong de ka kan hoi chua ka chem tum hum chunga kan wa vel po chuan ka mei chu a in thai dar hau lova akang bang chu alo lavam huam mai bok buk bul vel te chu kan bir kwal that that po chuan engma mu ka nei lova thingro te chu kan lak bela mei chu ka chep eng le tar hlu mai ani reivak lo meilum kai hnuwa chuan ka lut le ta nga la chutia ka lu hnu kamu hi le don suar suar tia chuan ahma miang deuh buk khan hrui zawl china chuan ni in ka hria naupang hi anon tum le trak trak thina an ori te po ka hria ni heta hi chuan tho chuak to lovin ka bu pol bang chu kan keu kawa chuta chuan ka mei leng deuh sur sur chumi e na tang chuan naupang ningi e ka hriat ma se sam nei hau lo amai ro chu an taksa vel puitling em si pathum kalu chung zona an lo ding reng chu ka han mu ni chu engemaw chu soen nei ani ti hria deuh mai hian anin kwa khoma an hmel chu an nui ni mai hian ka han hmuwa an hlim hmel em mai le ngal saman nei lova an hmel chu naupang ang ni ma se an taksa puitling em mai bok si karap tatlat maya en po chu en ringam lovin kain khu tha kalu khambula chuan ka chem tum chu man mai thei turin kain chhob bok heti hunlai hian torchlight han rialu pui tur ka nei lo wangin mei cher chu kaeng man tangkai thei ber tur chu ni moya chumi la chu lakai turin pona chuangai le ngal alu hai thla kang reng khop mai chutianga keima chawa an thom ri wa vel ka se pui ruwa tur tlok tlok lai chuan thok le khata chumi te chu hlau bak lengin kalomong lampanga chuan an tlan che thata ni chu an tlan ri chu an mel phu lo hian a liana lung lian tak hilum thaila chutiang chuan thingro te ama oma piang chu del ri thabuan buan se chutiang thom chu ka chan berani keipo chu kein tung hara ka ba tho chhuwa ka chunglai vel te chu kanen fia vela me cher te chu kalakai bok engmala chu nu mathar lam han mu ka nei bok si lo tin kalo an tlan thlang na lampang ne ka hria te chu me cher chuan kan bi viawa eng nu ma thar lam ma chu mu turom bok si lo tin bezam na turata na thing kan zua ho te po chu adin dan ngai ngai chuan ala ding ro reng mai bok si an thoma tang te chuan chung thing ding ho te chu an del tiak thla ta vek mo ti mai tur ani lain alo la ding reng mai bok si ya amak chu ka tiang reng khop mai thing ro chu ka phom khoma mei chu ka tua bela al eng pup maya kalo chunglai thrui bulvel te chu en deuh pup mai meilum ka ya khua kan chuan vel mai mai lai chuan kan wa bak sir vela thing chu engemaw zong lian taka zuang kualang mai hian abul vel chemang lo chuan thing pali panga vel chu asu deuh lui lui reng maya amak ka ti te sin zinga chuan
ka bu phur tur te chu kan bua saya a chak deuh kan cheng tur kan tia chuan ka thiar chho zela ka pa chu ma deuh taka ron thleng thla zan lampang ka Thiltawn vel te chu ka lo hrila ani po chuan a oilo bik hran lova a mai ro chu a hlo om zawng min soipui du lova ram mi na ron kan ve che ni chu hlo tur ani ngai lova nia ati du lek chau hemi hnuah hi chuan mani chu ram han ria vel te po hi trina deuh tak hi ka nei deuh tla to maya ma se kapa in nan tho thei lova engkim ka kowa an tlak le hnuah kha chuan han hlo reng thei kha thil ti chi ni hek lo le ram te chu kariak le ta thowa tin kapa silai te po chu kapu ve zau zau tran ta bok ma se ram karia chin taka hi chuan Thiltawn han hlo tur em hi ka nei hran ta lovani hetianga silai te ka put ngam chowa ramwa vel te ka hra tak viawa hian lo lampanga hna kan tru lai ni lo hi chuan sapel hian ka chuak ve reng reng thina pasal thateu hnung ka zui chang te oma tin ka lo hra chho zela mani chau po kai na chhuwa chang he tam khop mai voi khat chu kumsang khazakuwa somriat palikum kumtop lampanga khan sunhlura chang turin ka chuwa ka he sunlu hi kung lian lutuk ani lova a kung hi kan sa chhok po ni hran lova a troi deuh lai te hian a awma a rai ro a lian pa ngai khop maya tin a ra hi sunlu kai to chuan ala tui bero me a sen chowa hanei po hian a thlum deuh suk maya an vurum chho phe hi chu a tui khop mai thera tui tha hi chu ramsa te poin an lo hre khop maya sakhi hian an tlanim em mai thina ka chan ma sak ber tum phei chuan sakhi jang hang alian chiang kha ka phlok mai le ngan la anuam ka ti tak takani chumi kuma po chuan sunlu chu avurum chho tan don to ti ka hriat awangin midang po peron lem lovin ka ko chuak ve le ngot mai lai kung zar deuh duai mai thudrem deuh mai achang reng reng ina thunna ta na kan man thanem em mai hi om hrim hrima thang te do hran po katum lem lovani chuta chuan ke po chu tlai lam dar thum le chan ve vela chuan ka thu fel der to maya ka silai te chu ka mai thei tur chuan ka pu lok sa vek mai bok rei lutuk chan ka tum rem lova helai hi chu ama point ka lo chang fo to bok nen sa hi an chua don reng reng chuan an rial rei lutuk ngai lova thim ma hi chuan an chuak fel deuh der to thin ani ka thuta tangin minute somni panga vel haliam chho tawang tia chuan ka chhak dewa chuan aron ri thla deuh riap riap maya na thel ro vela tam to wangin saphim khurvak lo tan phei chuan thom han nei lo chu thil har sa takania aron chuk thla zela hemi kuma hian helai muala hian saka pan la om lovin ka hria ramsa po an ngam viau tura ka ngai ngoi reng ka lo thut lai chuan thom chu lo hnai thla zela chuta chuan thingzar ka ti don nge enge muni thingzar ro chu ni ngei mai han rak liak deuh bupri hi ka hreta ni chu a thingzar rat lia chu a te lawani ti ka hria eng sai muni tak sakhi ni lo chu a lo chuak tura ka ngaya ka lo in ringril ru khop maya ni po chu sukchan vel bak kala bak to om lo ve ti hun vel ani towa in ring rana ka silai ka lo hum ra ura ulai chuan chulai thingzara rat lian alai tang chuan meichhia nui in sum deuh tak mai nui kar ri chu ka hreta thut mai ni chu ka tum lo lutuk mai thom kan hre thut chu keipo chu min thong ve ni yang ka thu ka lo kun deuh du chu ka thu char deuh ut maya ka thu na thingzar po chu asu deuh loi thei makkatia enge ron nui chu hria chian ka chak thlat mai le ngal han pan nai chi la thil ti chi ni si lova alo chua hun chu ngak hlel tak chuan ka lo thlir deuh tlok mai lo lampanga khan a thok chi lova mi nan soi thin la si te hi ani mai ngem o tinaril ru chu kapua makkati boxi ka zau thau deuh thlat mai le ngan chutinga ngoi renga ka thut lai chuan uina saru ne so tak maya an han seri ro pro pangri hian chulai thom nuiri ka hriat na lai tang chuan aron seri ta ro por mai ni chu chuta zet chuan ngai dan dang ka nei ta chu thom ka hriat chu
mihring emaw huai lampang ni lovin sapui thawm ni tlata hriat na ka neia hlona chuan chawp le chil miron man nga la engla chu ka nei chaw rau ang reng sia engtin miron ti hma ho chuan kei chu ka zam chheti ti ringut mai ka tos lai chu man la hun chi alo ma se engemaw thut thil thua po thlau pal lo nan tin hruite chuan nge deuh main ka tak de pa chuan ka tron bet tlat poka thawm chu aron rimai ta lova ma se thawm nei lo chuan mi chu ron be thut mai ang ti chu ka hlau khop mai ka thil chan chhuwa chu sakhi emaw thil dang vak nin ka hrelowa sapui ngei nia chuan ka ngai ngen bur to mai ani thawm han nei masaka silai han me pola chu thil ti chini mang si lova min milo fia mai mai poni theya ka tia ti chuan min som panga vel kan nga le nuwa chuan a thawm chu mi chu hlatta dewa tle ma chak dewa chuan engemoni a seri chu arile buk thina chuti angang na thel tlana salutukara na thela rari ka hriat hau silowa a in thiar filim thei chu amak ka ti hleya sapui thoman lo dim thei thin zia ka hriat chian pha hle bokin ka hriani a thoman hla deuta ka chuan ka kalkong lam ani don lovin ka hre boka ka sun hnu chana tang chuan ka zuang thla thuaya ka theyang to ka chak chuan tlan ti ti deuh hlirin khuwa chu ka kal thleng ta thak mai ani anu dewa kan thian pa pakhatin awa chang velia ani phei chu alo rum khumani ome chunglai vela sakhi na sun luan anron tlan thin chu alo chang ve te poni ma na kan ti taringut mai ani mo thiang lo mo bai mal som dong liani papani hian chakayan chita lui koran zo chowa thal khoro lai takania chakai la chu awangim em mai an chi chho zela nakina chuan chu korte chu mun nia apeng ta an pani chuan in then mai la heta hian kanin ngak le mai don nian tia an kal sang ta ni pakhat zok chu akal na lam lui kor chu thuiro te alo top ta ka wang na ki le thuaya a thiana chu alo ngak ta a thian pai ro kha chu lui kor chu zo chho zela nakina chuan li lo ting pu mai chu muta heta hian chakai chu anung nge yang tin hlim takin ai te pui chu ngata li nung chon zong chuan thot mun chu rema mezia la tran kaya ajuta wang mai chutia thot lai chuan atu khum sam chu ading ta er mai le thli hian aron chem heu maya a thawa chuan lo nei ron mana nunglama chuan thawm chu hreta phun bulbul ri chuan anung maya chuan aming chuna ron ko ni mai na hria ngam le ngam lo chuan hnung lamen turin anin herta li nia hria chu anen chianga atira tuitlinga moti kha alo ni mi alo mai le mitmu pahni lianem em mai thlangra tiat lai tur hian ama chu chiangem em mai hian alo mel khur mai ni chu amezial zuk lai po chu thlau top maya ai te pui po chu lakna chang hreto lova a thowa akal ta wang mai ni a thian paina lo ngana penga thlen po chuaning ma po soi lovina kalpel fu ringot maya a mai chu hlo wang chuna dang war pup mai bok a thian pa chuan enge thilom zia zo pa chuna zui ve nga la trong se bung deuh mai hian thian pa arap thak lutuk li nia ka hriata khan ka chola mitmu pahni lian deuh mai hian milo melkur mai ani ka hlau lutuk ti pa ka soi thei to lova bengang ma se amalam chu mel ngur maya thileng ma soi to lo reng akal sok sok ringot mai ani nakina chuan anin chon thleng ta hlol maya chuata chuan rul lengin voi thum vela thlenga a thi ta ringot mai ani inalo om ho le khotlang puite chuan an thiam pa thu soi tangin thilom zia chu an hre thiama nakina chun ruangte an hanin phum fela haram lama chuan wa fia tur le ai te pui chu wala turin an thau chuak ta an thiam pa ni na anin thenna lui kor peng chu an zo chho zela ai te pui chu an wa mu thuaya ai te pui bula tanga hlawak lawa chuan ama soi ngei li chu alo om nge ya mak tak main mitmu o mang chu an mo ve hau lovani tuipo
tling mu mala lo om lo bok luru ro zong luru ni om tak tak chu alo om treu mai thung ram huai thlasang le tharau lam chi a tak tak ka ton ve te bai Dexter thla ka mu kanu hi aboral towa adam lai hian anatna wangin luisa le sawasa ba ke an phal lova sawa te hi ka ve sak thina air rifle le Winchester manager .22 rifle hi ka keng thina ai khop hi chu dai na ya hian ka kap thla ve thina ni voi khat lama angreng de maya hian sawa panga paruk vel hi ka kap thla towa ato khato ka hriata wangin ka hota tlailam da thum le chan ve vela niya ka sabaka thla kho chu an ke aram hrui hian ka tron khoma ka khaya ka kut le lamin silai chu ka keng bok kan veng dai nai mai chu ni to mi huan mau mun ngo ka kal tlang laya korte ka kan lai chuan ka hnunga hian om ve chu om tla thian ka hria ka le hoi chu ke mang chi a tho silai le sawa khaya miron pan chu kan mu mai ni chu amit meng te kha avar pual ru mai sia min rap khop mai in thlengin chak tokin ka tlan ho ta nal nal mai ni ka chung tin na kan soi chu ni dam lo don an yang min tia ma se engem chu ka ti ta lem lo thung khami tuma ka thil mu kha ke mang chi chuan va mu mai la ke ma tha chu ni thein ka hretlat lo ram huai kan chau kan thiam pa pakhat silai lom zet mai ram wa po pe deu phung lung zet mai hioma ram wa khina ma poina kal pe ya sa an ka tak phei chu kan hrilem hlei lova voi khat chu troitlang ram wa puya min soma keila zin chhuale ram kal lui kal lampang chi nuam ti mi kaloni ve boka kalo o ve mai bok ma se ka chung ten ani ni na kan ram wa chu an rem ti don lo ti ka hria adventure program chuan lamin ka kal ve ta chingchi batang ke in mun thalama tangin troitlang kan lu ta ke chuan savage rifle sai kanan po yeyom lo khopa ka na ka kenga ani chu in laram wachal ti taka ulbun phir 12 bor nga chu keng bok ti chuan troing pui chung bul mun zo lan ti bul kung lian pui puyom na chuan ria bu kan suala helai huna tho hian adventure club in troitlang expedition kan nein kan lo riak to bokani kan ria book sual na bula chuan bul kung lian pui mai thluro to hi ain kham zu maya ti chuan kan thlen jana chuan sa chan po kan tum lova tin sa chang torem empo ni lem lo ka torem chang mu le ka pa kar khatvel ri karam wa satlia tum kan niya tlaya chuan thing te kan phom sa veka rong te kan bola zan ria kan bar kham tia me ai pain kan ti ti dun mai mai khuwa po athim fel to a ka thiam pa pek chuan kan pi bu te khan ram hnoi ram huai chau chu a thalawan tia I chau chinang miang ati tamai ke chuan pi le pu tenan du lo hi chu ti lo thazo kania ka tia ani chuan a ho lu tuk ti pa chuan thing tu luanga chuna lon ka ya orol to pin ram hoi ho chu a chau tamai ka va pot thla thuwa ya ma se appointment tatlat mai le a nu deuh luka chuan kan chhak luk luka chuan engi an ni ti hriat lo thing lian pui tlori ang mai te chu a tlori dup maya kanin enamak kan tina sa te sin mei pui kan tu eng ta hlu maya anu dewa chuan kan bulvel hnim buka chuan phun deuh no angri hi kan hrele ta kan silai ve kan chuwa tos lai ta kan hanen kual ngial poineng ma kan mulo ti chuan mutna te kan siama nuam ti vak lo chung chuan kan mu ta thawani kan mu fel deuh chawang tia chuan kan pia dewa chuan nguk ri deuh hrui kan hrele ta sa lampang ni nge ya kan hriata wangin silai kan kau sa ve a tos lai nen kan hanen kual mai chu ka chi zia zang an lo ni lo haram samit ni nge in kan hria zan thima tos lai ta kan han chuna an deyang mai hian chunna lama pianga chun mi te chuan min lo hual chuak vek mai ni chu ka thiam pa chun ron khewa silai chuan kan han tin kual vel takna a thlamwan thlak lo khera sin ka thiam pa chuan Ngaihnawm vadi lero ka tia a hreve tum hrang to si kan mu lui ta thawani hemi zana hian kan mu hil dun lo chiang te sin thli thori hum ang te kan hria
mà sẽ thỉnh em mà hẳn sẽ ôm bốc xí lâu chang le chung lama te hian ari le hua thina engemaw han nguk ri hrui te kamun na hnuai lama chuan ari thina chutiang reng chuan kan tleibar ta thak mai ani atu ka hmun thakhuwa kan chuk thlata ngal nan maya ramwak talo chuan mai te le mual pheng vela te kan te hoi ta mai ani pi le pu te na thiang lawa an lo ngai thin hi chu ti lui lo wila alo poi lo khop mai ti kan ria chua pha ta bok puthanga thlaim ni he thil hi kano pan lai de baka thil to no niya atira tak phei kha chuan thla lampang kha ngai to na chang kha ka seluk lova amai ro chu tlemin kan han lei kang dewa ka thil ton te chu kan soi chuak zau thina chunga chuan adam lai thlai mu ni don chu min ti sakta ni heta chanjin karon taran tur puthanga hi pasal tha de mai niya keini hi chuan awangai takhi chu kan theve phak lo bani heti lai hetiang thil ka ton hun vel hi kum sang ni emo sang ni pakha de vel kha ani ta ome nau pang mai kalania kum som pani vel chu kan ni ve to ome hemini puthanga thla ka muni hian school kan chola wangin ram noi lampanga sawa ven kan buai khop maya koi thuang par kan changa perpo ka per thanual to mai sawa hi ka per tha theirawa ke ai u dei te po hi ka bula hian sawa ve hian anon kal ve chok thin ka kut hi ram lampanga hian a mui ve reu hrim bok ti chuan tlai lampang dar khat le chan ve mo dar ni le chan ve kar vel bora chuan kanin lampanga chuan sawa ka vea karin lo tram de bok nen chothing bar turin ka honga tlai lampanga sawa andina tram tak ma ki le man chu ka tumani ina chuan tu man lo om lo wa khati lai de kha chuan kanin kong khar te kha thingfak hian kan do mai thina kan thil kha abo ngai po ka hrebi khlei lo wa ina chuan ka lu ta tap chaka bak tong ko kar kan tiang chia cho kan chhum chu ka honga ka bar de ton mai marcha le chi zong chu ka mea ka puar khop chu kai ve mai bok kan lei ka hi a thing vel te hi tlemina tar ve deuh to a hanra zong hian arwal rem lo lai hi ain khong ri de uruk zela ui poron lon kai se thom hi hriat em thin ke po chu tianga chobara ka thut reng ngai chuan in chung dunga chuan khu thom chu aron ri ta thut maya ka chobar lai chu kai ne hera khu thom aron rik chuan lai vel chu kan en kuala tuma chu wa mu ka nei lem lo ma se khu thom aron rik lo na lampang kong khar bul te a bu fai kan da na thing rem kan siam chu chumi chunga chuan kan kom char do lukami puthanga pui chu alo thu hlun mai ni chu kalam chu ngoi reng hin alo hoya mi chu lo mel reng mai bok aron lu lai om ka se box si lova amak ka ti khop maya tong la chu a tong hau box si lo ke ma jok chuan kapu enge ni dua kan tia ani chu engtin ma chuan aum dan chu adang lam pha lova ke ma lam chu mi chu alamel ngur maya a hreom chu ka ti jok khop mai ke ma chu ka ham haya kai in hera alam hoi chon cho chu kala bar mol bok ka choi tui jong te bo chu ti nga ngoi ranga min enta ka chuan are ta duak main ka hria cho po bar chun jom to lo chuan puthanga lam chu ka en ve tangot ngot mai chu ti nga ngoi ranga kan hanin enta ka chuan aka chu zau de mai hena anga alei te kha adum vek main ka hria makka ti khop maya kapu engati khatiang kha ni oma kan ti lea ani la chu om dan chu dang lam pha lova kutum leng han tur don hian a ang thei juk nia ke ni chu ang ve taila khatiang anga zau khan ang taila kan khaberu hi abal ngeng yang ti khop turani engtin min ti lo chuan pona chuan a chuak tanu maya ma se makati de mai chu a malama ka soito kan sum mun ui mai po anon tlan lon changa buk de lui thin kha puthanga chua chuan thom om ve ta haulo mai ni chu chuta zet chuan ka hlau ve ta deu
ka choba na vel te chu man mo do chuan ka chin fel sok soka marcha le chi chu adana chuan ka boda pheya chin po ka chin to lova kong khara chuan ka sailum le seru kherte kaip te te chu ka chu rok roka ka zuang chuak rang khop mai kong khar chu thing chuan ka do nga la kota chuan tu ma an lo lo bok nen ka hlau tatlat maya ka dan se phei wak mai puthang hi heti lai hian adam lo om po ka shilova in lampanga chuan na lampang han thok wak thei chi ni to lo wang na om deuh chu ti ro ka ria ma se mi tena an soi dam lo na tak an boral dona an thla chu ka niang han ti turang chi kha ani hau bok si lo engi mo chang chuan dai hnai vela te nang ilo tur thing le mau vel te han put chu ala thei ve trok ani maya chu tianga han dam lo pola ni sam lo wani ke chu katlan che phei wak maya ka thian pa chu ka phei ngal boka ani po tlai lampanga sabaril tram huna chang le tur kanin tiama wanga au phei le kania ani chuan chu lo la bar me ka sava per thak te po chu ina chuan ka da talem lova chu tiang chuan ka thiam pa ka nga deuh ren ron nuwa chuan ram hnoi lama chuan kan kal le ta ni mak deuh mai chu hetianga puthanga ka mu nuwa hian cholkar ni don chu avele to me kholai vela atei mai keima miron ngai sak po ni lem lova aum vel mai kan mu po hian ka hlau deuh tla to maya chuneng apo ni se kongdunga kan pahni chawa in to ngai po ni se ka to ngam karing to lo engtin mo tak chuan mi chu ain siam chet khum leang ti mol mai chu ka hlawani tlai khat chu tlai thim the to lampanga chuan puthanga aboral ti thu chu ka hreta chuta chuan amma dewa ka thilo ton to te chu zanria kan bar lai chuan ka pa bula chuan ka hroya ani chuan imidivai mai nei don chu min tia ma se midvai mai thil mu tan chuan ka mo hun chung kha arei ka ti boxi ka pa chuan kanau te ho zong anom to lo nuwa chuan ka Thiltawn chung chang chu ngun thuk deuh he min zot lea chuta chuan angayang bok chuan ka chang le ta ka pa chuan a thlai na ron kan ve che ni chu lo om ani lova mian tina thailo bok chu bang chuan mi bula po sai chuak mai suang che min tia ke po chuan ka pa thuang chuan tu bula ma ka sai chuak lova ni khuwa te lo reya tlangwal kan hriat ve tak nuwa khan engemaw ti khom na chuan voi ni kha chu ka sai chuak ve mai thei ti chawani voi khat le po mong kan changa hemini phei chuan chang ho hi kan tam khop maya mong hi aruam deuh lai dam duk kan ti chumi kor ruam aruam rai zol deuh lai ton tira omania akunga tak po hian ke phei chuan ka chang ve lova a chhak deuh oi pang dewa thingtinga thang chuan asir lampang zarami chu ka chang bing deuh bi kani kan thian then khate phei chu akunga chunan lona ke chu thinglon lampang hi ka thei ve wak lo wangin achaka thingkung niam te vela lon chu ka du to viau mai bok ka thian te ho chu akunga le asira te anin sem dar ve hloma wangin in mu phak reng maila nima tama wangin kanin mu thei lova chongkai ro chuan kanin be thei vek thung ke po chu ka chana chun ka thungoi renga akha to ka sawa lokal ho chu kalo per le zau thin tu thonai khama tanga chang kan ni to boka pathum lai chu ka per thlave to alen po an lian hlum khop mai chu tinga ngoi renga ka chan lai chuan sawa kan per thla ka atlak thak na lai thin chuta chuan ron pen ri phei thiap thom hi ka hria chu ram hnuai lampanga tanga ron pen phei thom ania kan thian te ho chu tuemo lobodai kalan omanga anon let le lam ni tura ka ngai ani a hnuai hi thingthel hmun ania wang hian chiang takina hmu thei veka a hnuai leivele ro chu chhol ro watlak na sata wangin thom chu adim sen tak lo thung aron ri phei nai zela a fai lai zone aron thlen phei chuan ka hmu tumang chu anita hau lo mai le Peter a mel vel kala hmu ngai reng lo mai chia chu em che to lampang phur hian aron lang phe hlol mai le ka thian te ho po chuan an mu ve tura ka ngaya
makati khop maya ka thlek de uwang awang mai engati te hlul nge mole heng na ya te thing han phur tura wanom te reng nge khoilam pitar nge mo ni don chu le ka tiril ruwa chuti nga ka ngai tu na vel te chu a hre thei nge ni kalama chuan mi kan hanin nawa kan han hoi wat ang mai hian chuti nga chungchang ka ngai tu vel lai chuan aron hoi ta thut mai le chiang em mai hian meron ena ama chuan akut chu a sui than ro le ngal a melan dan chu atang lam deuh tial hin ka zuk muwa atira mihring hun pa nga yang tak pu kha chuti nga ken reng ta ka chuan a hun rong chu a thim tial hin ka zuk muwa tin a melom dan hrim kha ka chunga chuan alung oi lo nge ni alung oi lo mel tial hin ka zuk mu bok kan lain en reng maya keila chuan mihring pa ngai ni tura ka nga ya kapi khoya ngai kaldon nangma chuan nem ni local kan ti thlaringot maya ka thian te ho chuan ron awa tungai muwa ibia ka miron tia heta miron aw tu hi zau te ania kapia de ulok in chung dung po chen lo vela tanga miron awania kanin ka ro thang le nim le shui zam vela oma wangin kanin mu thei lo thung kei chuan a mu ve tho karina wangin o khu kan thlang zola khu pitar pakhata din ring khu kan tia ani la chuan tu man din lo khu khoilai vela modin atia hetia miron biak lai hian alam chu kalo bo hoi pheya kan hoi thale chu pitar te chu ka mutare reng lo mai ni chu makati khop maya a abod imole kan tia ka thiam pa chu a chana tang chana ron chuk thla ka chana lampanga chuna ron phei ve ya khoya nge pitar chu ron tia ke chuan adin na lai vel chu ka ko ka khuta khuan he lampang ram lampanga tang hin ron chuak pheya ngoi reng na ding renga min ron ena an mel te la kha athim tial le ngala amak reu lutu kan khuam mi chu ni hau lo le ngal ka tia ani po chuan ka thu soi chu oi ve mel deu sawa chu hemini hi kha pitar local don wang khange ni an trin om chunte hola chu an tlem em maya nidanga savalian local thinang ho po kha anon kal tami boxi lo chan chu ka tui tami lova ka thian te ho bula chuan ho mai ka du thu ka soitak se ka chuan kan ho ta te ani hetiang lampang thil hi atira ka ton lai hian han hlo em na ka nei ngai lova ma se ni khuwa alo rei deu mo hun tleman kal deu nuwa hian ngai tu kir hi ka ching thina chutiang hunai ro chuan ka ton lai ai ma khan ka hlau jok thina ni keima takhi chuan hetia tlangwal te kan han ria chho nuwa hi chuan hlo om zong le mi ti hlau thong thei turang zong han ton hi ka nei zui tawak lem lo thil pakhat kan khopa ina jingkara sachang tura chhuwa tuma athil ton hi kan tar lang vele teang atong tu hi puzaya kan ti mai thina ani hi anlowa san chhuwa thina wanga ma taka khuwa po ala en ma tanga lo lam panania atong kamang hian kan da chunjom mayange kan lawa chuan ngal rolan chhuwa fo thina wangin zan lampang ariak ema han chan chu ka pe bik chi silowa ka silai nen chuan jinglam Dahkhawm le chan ve vela chuan kan lo lam chu ka panta khodai ka pela tang chuan ka ma chuan kal ve chu anom tlat hian ka hria tos lai ta kan chuna kan nen vel po chuan tu mala chu kongil thuina lai do po chuan han mu ka nei ngai silo ma se kong mu mal lo deu na kong kual tam na lai de vai ro chuan kanin nai thei hle ti ro ka hre theya an tong lang langa kor ruam lai deuh kan han thleng thlau phei chuan achang le kut te han benga chang te an han tum roi thom te ka hre thina keipo chuan mihring pa ngai ni tura kalanga ya ding meu chuan tu te nge in ni khoya nge kaldon milo ngak ve deu kan tia ma se chongkam kan nei ta kai ro chuan engma ka hre zui ta lo bani kan lo ka thleng po chuan engma chu ton le hriat ka nei ta mai lova kan lawa chuan kan wa kual vela nu mathar han mu mai ture ro alo hau lo maya ma se war triana anron chhuwa karin deu wangin thingkung chana tur ka siam sa chuan kalon kai ta ni
heti hun hi rualat lak thin deuh ro wang hian khuwa chu anuam lo ri maya zingka lampanga phei chuan kaum na lai ruam vela phei chuan riau chhum chu a chaim mai box si thoma ron nei wat lo phei chuan an mani tak phei zong ka mu thei mai po ka ring lo ve tui lo fe mai chuan kala thu ve reng maya anong deuh chu mai box si thosi la chuan mi chu anon vera sik maya adim theyang ber chuan ken beng rele thak thak thrin chutia ka thut ngoi reng nai chuan thok le khata ka chana thingkung chu ne soim mai hian aronin soi ta wak mai ni chu keipo chutia aronin soi thut mai chu ka phuna salutuka tlema ka chana rang chuan ka tla lo chawani ka silai te kha amu ka thun lok sa wangin ain so pu kang ti ka hlau sia ka silai won be ngai bok torchlight ipte ka dala chu ka champui nen chuan ain khong rit luk mai bok si ka silai won ngai bok thing zara in man kai ngai bok kha a hreum lai ber chu ni second som ni don mai chu tiang min han soi ta ka chuan ain soi po chu adu to ve ta re lo te nuwa chuan thlang lampanga chuan patling ha deuh mai han tho hul thom hi kalampan chuan aron ri chho ta zela kei chuan engram simoni tak ni tura chuan ka ngaya ka hnuai zon kanum na tur lai tok vel haron thlen chuan ka torchlight le ka silai mebel chung chun ka lo tin rana thok le khata ka torchlight chu kan met eng thut maya ma se engma reng chu ataka mu tur chu ka zuk nei ta lawani chu ma se engmo tak chu omani ti hriat mai hian chak de mai hian aron kal chhona lampanga chuan atlan ri thale ta buan mai ka chhun zui view point engma mu ka nei ta lem lawani hemi tu ka Thiltawn te hi ram huai na tho ani thei mai angem le thenina thilmak he thil hi pireng puin khopa khata khoshan me chen khom puya ankal tuma Thiltawn min shelania ama tong kamang hian kanda chun zom mai ange kei hi nulat ka hria tran tira tanga k3p apo in mang chho ve ngar ka nia kan khuwa hi in zathum som nga vel kan nia keini ho kan nulat chhuwa chho tir vela pheka chuan khodanga le khajira han chuak palinga vel chom ve bok ma se atam zo kha khuwa kanuma wangin koshan po kha kanu ve hle thina tin in mang tham kanum ve boka anu mangreng khop mai tunua hi chuan koshan hi pahnia kanin thenta ama kan tlerol chhuwa ve vela kha chuan koshan hi pakhat chau kan ni boka member po kha kan tam khop mai ti chuan hunte local zela pasalte kan neya kan changche zor lai hi chuan koshan me chelam panga po hian kain mang me lova ma se fa hi kan nei tam lova pathum chau kan neya doctor te khan nei zel chi kan ni lo han tia wangin kan in siam ta kha niya theise chuan fa hi atam theyang ber nei ka du ni naw hi ka har em lo bok ti chuan atoi zong soi tam mai la fa te lo lei ka nga koshan me chia po chuan kain mang ve le tran ta kan pa po hi koshan lampanga om nuam ti mi hania chu wangin keima po hinaril ru hi ti zawa ka theyang to ka in man hi min phal saka wangin keipo akula tai tak meu hian ka thok chuak ve thina he thil ka ton na khuwa hian ama point kalojin ve photo thina koshan thil chau lawa po chia to na te po kalojin ve photo thina koshana kan hanin man tak nuwa phei hi chuan anmani khomi po hi hriat sa kalonga bel to bok nen mel hriat hi kanga le zuala hanjin ni khuwa po hian kaina lo thleng ro ti tu hi kanei ve nuk thin rengani hemi kuma hian kumtran tir February thatom lampang ni ta in ka hria khom pui tur chuan khothenon lampang chu kan pan ve le ta hemi tuma khom puya kal hi kan kosana tang hian mi somruk don chu kan ni ve o me tuna yang ten kar kong han te ba na turin motor han man tur te kha lom hek lo le kan fa te a thenin min thla chutiang chuan kan bor deuh luk maya min thla tu te ho chu tlai lampanga chuan kan kholama chuan a hu honan ho ve le mai bok thotan zinga min hruai turin an lo kan le don ani
nu ho kani boka mutbule engiro vel ken du kanonga ve boxia kanin keng seng lo kha kan fa te kanin suai tir mai ani keipo chu trumdanga ka thlen ngai lo na ko san suai tu lampang tho ina chuan thleng turin min tia anin hi tlema an khuwa veng chak lampang de omania anin mun hi zol nik maya anin lu phei do na hian aton to na chuan pangpar eng mo han lo chinga ma se apar hun lai ni lo wang ro chuan ading ro de uru bak chu mu turom lem lo thung ka thlen pui tura an ti ve pakhat la chu an chung ten anon suai le tak de wangin keima chu chun ka thleng ta kho thenom lampanga ronjin ve tho khodang ka ti na chumi khuami te ho chu tlai lampanga zan ria kil do na chuan choya an soma wangin chon ran ei howa kan ti howa nuam kan ti khop mai zana chuan kan hanin khoma zai bo ruak vel po nuam takani tunlai ang ten rimoi te kha tha kan la nei ve lo wang ro chuan tlemin tunlai mi tan chuna khin bai de mai theyo me chutiang chuan hun chu kan mang chho ve zela inrin ni zani ta in ka ria zana chuan kanin khom ban ve lia chuan kapumanom vok lo wangin in lampanga chuan katlan ho thuaya ekin hi an kom thlanga chuan zopa ekin ang khan neya chuta chuan ka zukin thiar maya kan khuwa po chutiang vek chu kan namana wangin man hriom ti na vak po kha ka nei lo wani kein thiar zo chu in chunga chon ka lut chowa pa berle nu ber po chu an lo thu chuwa ka tap chaka chuan meilum te kan na ya kan ti mai maya khati lai khan tun nai maya chiat an lo tok ti reng ka hrelowa tin tun lai ang ten thala khan tar chhuwa ti te pangpar eng mo han tar bor lek lu tiang vel hi ala ve lowa mi kan tlo po vak lo te phe kha chu anin chung vela tanga chiat han tok han hriat mai thei dan kha lem lo bok zan te lo reya kamurna tan hian an thu thleng sei chu min kai zom sak maya keipo chuta chuan kamu ve mai bok kanmut khan zanlam dar som chu ari trep to ome kaduain kalomeng rei de bok nen chuna ni lengin ro relin kan thu boka kamong te chu kham boka mut mai ka chak na rei to boka kamu chu rei lowa kamu hil ve mai bok zanlai vela tak mai chuan chuat dunga chuan kelonga han bei thlep thom hi ka hrele thina tunge moni don chu no pang zungzung tura tho chuak te hi ani mai lo mo ka tia ma se athom chu hre mai la hanen chian tum nai ro ka nei lem nowa amai ro chu tianga mini som ni don mai kamun na bulvel chuat dunga apen thlep reng mai chu amak tiang reng zo ka no pang hi pahni chon nei nge maya chung ho chu anon tho chuak anga annu le pa te hian an hrelo ni lo mo le ka tia atopa chuan kain benka nga in chung dung chu thlaeng alu de re roya wangin a mu chian thei viau maya tap chak lampang ro chu thlemin engemo thlaira engilo vel te taran nga wang na mu chian thei chi lo thung kamuna bulvela chuan tei chu anom chiang mai ka mulok lowa atopa chuan ka ba muta an pindan bang sul an pindan bang hi da pania chuta chuan me cheno pang kumsari mi velom te hi engma halo hian mi nung chon zong deuh te chuan a local kual mai ni chu makati khop maya a mel chu kalama chuan aron hoidu tlat lo maya thil pakhat riat chu ka nei ta zuk mai fa an nei pahni ka ti te kha mi pa le me chian nia me chia kha ano pang zo ka nia mi pa kha kum ngai mo kum ruk mi vel chu ni to home a me chia zok tak phei kha chu tiang tiat chu ani lo ti ka ria amak ka ti ta viu mai le ka hriat lovin an nau te dang anina chuan zanariak turin alo kala ni thei mai angem ka tia ngun thlo deuh chuan ka en rek mai an pindan luna lampanga kal phei aron hoilet le chu a mel chu chiang vak lo hian ka ba mu thei ta a melom dan kha ka soi thiam lo a hlim lo melem em maya mi chu ngai sak lowa kom ve ti po chu she omang lo tak chuan atei kwal chen maya kei po chuan ken ring mai bok atopa
kalamaron nai piu ta tia chuan boi imuta chuak na nge kan tia chutia kan tong chua po chuan ka tong ri chu a hre hau lo mai ati dan ngai chuan atei kual chen maya pindan luna lampang kong kharom na lama a pheile chu chutia pheilai tak chuan pindan chung lampang atang chuan an pu bera khan o churon thian takhat maya thok le khata chu no pang chu rang lutuk mai hian pindan kong khara chuan a thlo hena thlok lut ni berin ka ba muwa a phelut zuk maya pardan zar po chu a phedeu luk mai bok makkati si khatiang takarang khan engtiang in nge pindana chuna zuan lu thei mak chu ka ti ngei mai le keipo chu engma ti chunjom lo chuan ka thutna chuan ka thu de orenga no pang khatiang tak maya ain thiar philim thei khan mi chu nei nga ni yang ka ngai tua de oreng mai ani rei vak lo nuwa chuan keipo kamu hil vele ta thuaya atu ka khualo wara karil ruwa chuan makhanti na po ka nei vak to lo ba no pang ho po chu ka tho ma de nan lo thoba an thian te na nge an chung te na an lo ba lenga tu thua nei do na chuan anon ho khom sap sapa chuta ke chuan me cheno pang te chu zana kami mu khani tura ka nga ya boite ni zan kha iwa han cherang em vele kan ti thlangut peka anu chuan mi chu a en du na samai ni zana boite tho chu kami aron ti ngal wat bok ani la chu a tho chu me lo ro pui si kan ngai tu chianga an tak sa pum ruwa vel hrim hrim a po zan lampang ka mu kha chu atiat lo viawin ka hrele nu no sia ka thu soi lai chu soi po ka soi chunjom tamai lo bok anu mela khan ka hria thiam dan chuan nuam lo ti reu na chu om tlat mai hian ka hre boka ti chuan tu thuan te kan bar khama in khom turin kan kala chuma kan in khom ba na chuan kan thian dang te thlen na lampang thlenina chuan ka leng kual vea emo kan soi howa chuta chuan zan lampanga mei cheno pangka mu chung chang chu ka soi chuak ta ka thian te thlen na anu ber chuan o mani loka an fanu aboral thuta chumi thla chu mu ni don chu nui huwa huwa chung chona tia ke po chuan athu soi chu adik nge po ka ring amai ro chu tianga han soi pun lun wa ke ro chu ka du hran lowa ka Thiltawn chung chang pindana rang lutuk maya a thloa thlok lut vel ka mu chung chang te ro kha chu ka soi du ta lem lo thungani hetianga mani nge na han ton ta ka hi chuan a hun lai khan hlau mi lo mai la anuam lo ti nai ro ka nei ve ta deu zana po chuan hlauna nei lem lo chuan kamu ve le tamaya chutia kamu chu zing lampang ani to me pon lampanga rangwa antun chu ain khong ri vak maya ke po kamu hin lai chu ka har chiang nge mai ain khon ri dan la chu mola mi hring in du tok mai rangwa kan han khong ri pop pang mai hi niya ke po chu ka in tung tho thuaya tu ber pardan zar chu ka kewa pon lampang chu ka ba bi thuaya thlai en deu wangin mihring anom ngei ti po ka ba mu mai boka ngun thluk zo kan en chuan ama zana in chung dunga tei mei cheno pangka mu kha ka ba mu le tam ngei mai ni chu mi la chu alo thlial do mai le nga la a mel te chu adang em maya amit mu te chu adum chiang em mai bok chuta za chuan tlai lampanga kan thian nu te thlenin nuina a thil soi kha ka hre chuwa ka thani ngei tura ka ngai ta ka wangin tlem chon mi chu ra ve ta deu amai ro chu karil ru chuan tong trai na ka nei mula tlemin karil ru a po chuan hoi sen na thararan om zela atopa chuan chu mei cheno pang chu ka mu lai ngei mai chuan boru ka chuan atham ral ta dai mai ni chu keipo chu kamutna kamule ta thuaya kamut muna chuan pathian thamona dilin ka tong trai mul mai bok atak taka ka voi khat ton na niya mani chu han ton ta ka chuan ami tham dan po lo danga ko shana kain mang han ti theingut po ni lo mi ade dan kha adang lam deuh tlata tin ni tin a Thiltawn chu soi thangi thlai na chen chilem ni bai hardi chak chuak thangi te chung kwa chu an pa na wangin kum sang kha zakwa somko pariata khan kan venga anron in sona an pa hi PWD thokania
PWD quarter pakhat lua chuan an chhung kwa chuan an chenga fa pathum nei towa an fa ti pon lat langwal an theve tan uk to chhung ki man cheng chu an chhung kwa pon hlim tlangin pa ngai takin an khosa chutianga hlim takan khosak lai chuan van doina an tok ta thut mai le pa ber chuan an boral santa chuta tang chuan an chhung konun po chu an thla thleng ta hluk mai ni thangi hi mel lama po pa ngai takania ama po alo palim lo bok chutianga pa berena boral santa ka chuan anun chu athak ta hlak maya pa bera sone wang po ni mana thangi chuan ina tom ring te chu a theilo na leng chuak ring maya chu chuan ka den lama hruai luta ka ta den tak fowa chuan mel hriat ponga sot hle maya ama lo chelem lo bok nen mi pa chu a kop ta fo mai tum khat chu mi pa nen anin kopa he pa hian an puya then pha nge ni zan khat chu thang te na hin an riak du na hem zan hian zu thlem an in dun nge a an mu chu laitan ofa zanda ni vela chan chu pa chu har ta lol mai au tu om tlat chuan a hria chiang takin chu chuan faka tina ron au chu hret heya ti chuan a thowa pon awa chuaka tu mai ro awa mulem lo an nu ve le maya an nu lo ka chuan ba dum nam bang atang chuan ran au tu chu om le ta tlat mai le chu chuan ngai tha chianga thangi ong i mai chu ni tlat mai a thowa awa en leya tu mala chu mu chuang lo thangi la chu tu em mai chuan pula chuan mu hil su mai boxia ti chuan thangi o chu mai chuan au ta ringa wangin angai thalo chu ho tar ngak maya anina chuan variak ta ni khuwa trantia chuan thangi ong i mai chuan ron au le ta pona wa chuakin awa ena tu ma reng chu mu tur an boxi lo khuwa awar chen thleng mai chuan au chhun zom reng maya amu hilan harle chuan opo a hreta lem lo bok thangi po chu a kop chhun zom ngam to lova ma se kar kha chung je chu thangi o chuna awani ka den na an zole ka lo che ha ti tlat mai boxi tum kha chu kan thian pa pakhat le thang te chuan ka tan deng hawa an ka deng zo chu ala ma de wangin thangi le kan thian pa chuan chuak du na middle school hi fal deu na la hena oma middle school lam chuan panta school than ma deu ko nga chuan an thu chol du na zutlem lem dun an tumani no khana zu thiam pa chuan han khia a thli zo chu thang chu a mumak tariu maya arab ta em maya an bia pa ngai tak chuna chang ve zel boxi anen le thin mishing mel reng ni na remon lova a lauru ta viu mai zo no khat chu an han in zowa no ni na an thli le ta thang mel chu awa mel le zuka mel ra pom tak mishing melang pu boxi ram huera pom tak mel awa mule zik mai chu atuar zo tangang lova engma sei lo chuna tho thuta atlan ho tanal na mai ni he kan thiam pa hi nubui fanau po nei to nia anin dang to nge a lo ema wang hian anin lama po ho ngam lova anu le pa te lama tlan se ho ta ni he kan thiam pa mani na po ho ngam lo khopa lau thlabara an thele fakan thangi lo zui tak ema wang hian thangya hian engmo tak chu homani mai lo mo